class 9 zirlai te chibai le vek ule tun tuma chuan zirlai som hi le pangana number ti kan ziranga number ti hi thil eng po atlem lam le atam lam kan soina tongkam akha number ti ani maya chu grammar huang chung bi ka hian ni chihni in a in then le a atam lam le atlem lam kan soina tongkam akhan a pakhat na chuan singular number ti ani a singular number ti hi pakhat soina ani a tongkam a khan kan tongkam a te kan thil zia ka te pakhat thil pakhat soina tongkam kan man na kha ani a pakhat ti mang in tongkam kan siam theya pakhat ti telmi alo pon singular amal thil pakhat ani ti kha a soina tongkam dang kha a om le a chu a bikin pronoun kan ti ang chia khan kan mang na sata em mai ni entinan heta hian a text a khan han enta ula han chiar ta ula singular number thileng po pakhat chau ani thu kan soi chuana tongkam hi singular number ani chu pakhat ti inemo pakhat ti soitel kher lo po in athu om zia le pronoun atangin pakhat ani ti kan tilang thin entina maupum pakhat kalei aron ti ta achu pakhat ti tongkam aron manga adot le achia khan pathian pakhat chau a om adita a pakhat ti tongkam aron mang le ta a khami pakhat telo khan singular amal pakhat ani ti tongkam kha pronoun hing ai o kan ti mang khan tam tak asoi theita ani chu ta chuan a kan ti a kha pronoun na a kan ti a khan a chuan amal ni singular kha akok ta a ama ti po man theya a ni ani ti te ama ti te a ti a khan a mal ringo ta po kha man theta a ani kan ti te ama kan ti lo po a kan man na top ang chi a kha chu a local kan ti ang chi te chuan alo om le ta a ti a po khan i local ani mo idamem kan ti ang chi a kha mi pakhat mi mal soina amal pakhat soina ang chi kha ani ta a chuan tu kan ti kha tu a po khan tu nge kan ti chuan te atel lo chuan tu te nge ani lo kha chuan tu ringot ani kha chuan tu nge kan ti kha chuan in tu nge ini chu tu nge kan ti tu a kha singular alani le ta a chuan keima in ti po kha singular ani ta a chuan ama kha kan soi to a chuan nang ti a po kha nangma ti te nangma chau kha nang chau hi an thlang che kan ti khan nang ti kha singular ani le ta a chuan ani ti kha kan soi to a chuan heta hian ani chau hi fa ka nei aron ti ta a chuan mal ti a kha pakhat chau soinan kan mang thei bok kan fa pamal nei chun ani hi ti a khan mal fapa mal akha pakhat soina tongkam angani a chuan khata tang khan singular chu achiang ta em a in hria thiam vek karinga thil harani lawa grammar hi enge by heart chi po ani lawa hria thiam chi ani a practice tam mangaya kan soi tama kan zia tama kan hriat khati angkha ngai ta a chuan a then ni len a chuan plural number lom le ta a plural number kan ti a kha chuanin pakhat aya tam soina hrim hrim a kha plural number ani to ani aza ta kha soi to lawa pakhat aya atam hrim hrim to khan plural number ani ta a plural number thileng po pakhat aya tam ani thu kan soina tong kam apiang hi plural number ani
noun chu kong sang sangin pakhat ai tam ani kan ti lang thin aron ti ta a noun kan ti chuan thil hming ani ta a thil sang sang mangin thil hming hming kha thil sang sang mang khan pakhat ai tam ani ti kha kan ti lang thin ta a chuan a text a khan en ti na khan en ta ula a text pakhat na kha plural numbers pahnih na plural numbers a then ni na plural numbers a khan plural number a khanin enge pakhat na alo om ta a noun chu aza chi asoin pakhat ai tam plural number ani ti kan ti lang thin a ron ti ta a noun chu enge kan ti chuan thil hming ti na ani chuan khata khan thil hming pakhat ai tam ti lan na kha example ron peta a pen chu noun ani a chuan mi po noun ani a chuan cheng kan ti kha poisa ti na ngani mai noun ani le a thingpui po noun ani le ta a fa ti po noun alo ni ta vek ta ni kata khan heta hi chuanin a number ang khan pakhat ai tam aron peta ani heta enge singular number a number anga pakhat ti aron soi ang chi akhan pakhat ti in aron soi theya chuan pakhat ai tam kha pakhat kha singular a po khan pakhat ti lang lo po in pakhat ani ti lan na tong ka makha a te i te tu te ama kan ti ang chi akhan plural number a po khanin pakhat ai tam makha number kan soi na mang ang khan mang khan tam tak soi theya number kan soi na tong kam entinan pakhat ai tam shim to chu pathum pali panga paru mo za ni zathum ni sang sing nuai makta duai vai bel chia kan ti thleng khan kha a number anga kan soi thei pakhat ai tam kan soi thei chu ni ta a en ti na po khan kha pakhat na kha chuanin number angin ron pezel ta ni number kan soi na tong ka mangzel khan ron peta a plural kha pakhat ai tam kha en ti nan pen pathum ka nei aron ti ta a pathum chu mi zahni kan in khom zahni aron soi le ta a chuan cheng sang thum kala nei sang thum mo chuan thingpui no riat kan du e pariat pariat zarin fa pali anei to aron ti ta a kha khati ang khan a number ang khan plural kha aron soi ni aron soi ta ani chuan pahnih na a chuan pronoun mangin noun chu pakhat ai tamani ti kan ti lang thin aron ti a pronoun ati chuan ming ai o kan thuman shim atang khan pronoun chu ming ai o thuman ti na ani ming ai o kan thuman shim atang khan aron ti ta a kan lo thleng chia aron ti ta a lo thleng chia churon ti se singular nianga a lo thleng chia ma se kata khan an aron ni ta kha chuan pakhat ai an tam ta ani azat soi lovin pakhat ai tam an ni ti kha enge pronoun a kha chuan aron soi ta ani an lo thleng chia mo kan lo thleng chia kan ka lo thleng chia ani lawa ka lo thleng chia chu ti la singular anianga kan aron ti awang khan ni plural aron di ta ani chuan an una vin lekha an thiam aron ti le ta a aron hmang lova an aron ti awang khan an khan pakhat ai tam kha pronoun ning ai o khan an unaw zong ai o tan khan pronoun kha enge kan ti chuan an kha ani ta a an una vin lekha an thiam chu an aron ti ta a indam tlangem aron ti ta a indam tlangem aron ti chuan in ati chuan pakhat ai nan tam ti na ani pakhat singular ni don ta che chuan idamem kan ti ta a chuan idamem kan han ti kha chuan i kha chu singular ni ta a in ani khan plural number lo ni le ta ani anni tel lo chuan kan ti thei lowang anni ani to chuan pakhat ai nan tam an number zat kha soi to lo ma se pakhat ai nan tam ani ti kha aron lang ta par mai ni pronoun a khan nang ni chu ka mu fo nang ni hi ka mu fo to che u tu ten nge zir
zirtir tu vakawang tu in nge atilawa tu ten nge chu tu in nge kha singular ania tu ten nge ani kha chuanin i plural pakhat ai tamani ti kha atilang chiale ta a chuan pathum na noun dot chi a te ho ho te ho bel khan pakhat ai tam kha asoile theta ni mo te mo ka thian te chu te i bel ta a ka thian te an local chu kha te kha pakhat ai tam ida ni ka thian te an lo leng ka thian te an local don mo an lo leng don kha chuan nu hovin thingpui an lum aron ti ta a nu ho aron ni to kha chuanin ni ho an ni kha chuan pakhat ai nan tam to mo ma se azat soilovin pakhat ai tam ti kha ho khan aron ti lang ta ani moya I ho te ming min shil te ka I po kha mang ma se ho te ani kha chuan ho te khan pakhat ai tam aron ti lang le ta a mo inaw te ho chuan an khel tha hle mai chu ho ti lai bok a kha ni a number zat soilova pakhat ai tam ani ti lanna noun dot chia ming dot chia zel ho kha ani ta a chuan palina alom le ta a palina a chuan adjective of quantity mangin noun chu pakhat ai tam ani kan tilang thin aron ti ta a adjective of quantity aron ti chu quantity chu tam lam ani ta a adjective of quantity aron ti chuan adjective chu enge kan ti chuan noun te pronoun te hril fia tu kha ani ta ani noun te pronoun te hril fia tu a kha enge an tam lam a kha pakhat ai tam an ni ti aron ti lan na tong kam a kha ani ta ani entianan natlang chu an thahnem khop mai aron ti ta a kha thahnem kha a number za soilawa pakhat ai tam aron lan na tong kam ani ta a naupang then khat chu tuya an cheng aron ti ta a khata po khan pakhat ai nan tama ma se azat a soilawa pakhat ai chuan an tamani ti alan na chu then khat kha aron ti ta ani sanga avat tam ve chu tam ti po kha enge pakhat ain atam mo plural alani zel claim po plural alani zela claim ani awang khan enge singular ani chuang lo ti kha kan lo hriat a tha chuan bu claim azong chu kan thar kha claim azong ti po kha a claim lampang za ta kha asoi lo ma se tam lo ma se la singular amal kha ani ta lo ani poisa enge mo zat kalama mo aron ti ta a kha poisa kha enge mo zat ama mo za ta kha enge a number khan soi lo ma se pakhat cheng khat chau poisa pakhat chau kha ani ti na ni lo ti kha alang ta reng ani chuan pangana a khan adverb of manner te double adverb te double adjective te mangin noun chu pakhat ai tam plural number ani kan tilang bok hrin aron ti ta a adverb of manner a chuanin thil ti hril fia tu a kha adverb of manner ani ta ani adverb chuan enge adjective te verb te ama adverb verb te kha ama adverb vek te kha a hril fia chu adverb of manner a kha chuan thil ti ron hril fia tu taka kha adverb of manner ani ta a khami a manner adverb of manner ron hril fia tu chi a kha enge plural number pakhat ai tam ani ti kha a number soilovin aron soile don ta ani entinan khang hu a chor fur mai aron ti ta a chor ti lai kha chu verb aron ti ta a enge ron thang chho mo khang hu ron thang chho ron chor chuak kha verb ani ta a khami ron ti adverb
khami ron ti adverb tu kha chu aron hril fia tu kha chu fur ani ta a fur mai aron ti chuan i fur aron ni chuan pakhat ai tam ani ta ani chuan bu a tro tuar mai aron ti ta a tro po kha verb mo khami ron ti adverb tu kha chu tuar ani ta ani chuan kha tuar ti a kha tro ani rual khan tuar kha pakhat ai na tam tina ani a chu plural ani ta fanghmir avak marmar mai aron ti ta a fanghmir avak fanghmir aron ti a aron ti ta a chuan vak ti lai tak kha verb ani ta ani khami verb a kha ron ti adverb tu a chu marmar ani ta a atong kam adobol tak awang khan enge double adverb kha aron ni ta ani chu double adverb aron ni ta a fanghmir a ti chau kharon mangma se vak marmar aron ti to kha chuanin enge pakhat ai khan an tam ti kha a chianga chu plural number alanna kha chu enge a double adverb na marmar khan aron ti enge aron ti plural pakhat ai tamani ti kha aron ti lang ta ani pangpar nal kha lei ang che aron ti ta a heta po hian enge double adjective chuanin noun te pronoun te hril fia kan ti ta a kata khan pangpar hril fia tu chu nal ani ta ani chuan kata khan pangpar nal deuh lei ro aron ti lawa pangpar nal deuh leyang che ati lo ta a pangpar nal kha leyang che aron ti ta a pangpar nal ati to ha chuan pangpar khan choose tur mo du thlan tur kha tam tak om to ti na ani ta a chu wa chuan khami ron ti adjective tu nal double adjective ron ni tir tu noun ron hril fia tu tongkam double mo adjective double adjective ron ni tir thei tu nal ti a kha plural tongkam enge pakhat ai tamani ti ron ti lan na tongkam ani ta a heta hian naupang tha kha thlang chuak ro aron ti chiak boka naupang po kha noun ani ta a naupang ron hril fia tu tha ani ta a tha kan ti le chuanin kha adjective a kha double adjective ron ti double adjective tu tha aron ti khan naupanga khanin du thlan turan om ti na nia du thlan turam to chuan pakhat ai nan tam ti na ni chuwa chuan tha ti double adjective a kha plural ron soi fia tu ani ta ani khati chin kha kan zir lai ni a abik takin grammar hi enge a practical ati angaya enge a practical de leka online hanti po hi a fia tok zo lo mai thei du thu sama chuan class a in shilila class a khan amal malten han in zor le ta ila adang hetilaya atexina example a pek lo po hi tam tak choi tur kha omania khata khan han in zor tila khata khan kan hriat thiam em atexami chau kha izu chiara izu man em ta a atexami kha chu hei bai ha thamlek phek khat mo phek ni ang vel lek ania a bai ha thei vek ani atexami chau kha chu amaro chu hriat thiam anga ya grammar hi chu kan hriat thiam kha ataka kan hmanangai ta a ang chi alo kha tam taka om thei ta kha wang khan chu enge ani ti kha aron soi fia chat zel kan zu identify kan zu hriat thiama kan zu thliar hran thiam mak zel kha angai ta a chuwang chuanin do thu sama phe chon online ni lo hianin inzir ti theila classroom a ngei practice zelin ati khan han ti zel ta ila han soi ngau ngavila han inzot mak han inzot ngau ta ila khata khan in thiam le thiam lo tur kha chu achiang ta ani achan chu in thiam le thiam lo tak tu kha chuan no pangte kha atek sa example aron pek lo hawa hi han inzot ta char ila
khata chia khan in man nge man lo in thiam lo kha chu aron ria don chia ta a chu ama ero chu kan hun tonin a zir miau si lo wa hetia kan nati zel hi angai don na karon soi atang po khan engi ngo chen chu afia karinga afia le zo tu le thiam le zo tu chon nangma ni khan in lo practice ati ein lo ti chin kha ngai don ni chu wangin ti tu te pakhat na pahni na pathum na pali na panga na kha in notebook a khan in lo chang vele thewanga chuan abikin panga na bi ka chau hi kan soyanga a hnuai thu atang hian plural number thlang chuak te aron ti ta a plural number chu pakhat ai tam soinat tong kamakha iron thlang chu adon ta a chuan iron zia dan tura po 5 1 aron om ta a 1 a khan zirlai bu a aktrun mai aron ti ta a chuan a answer inon chan na a kha chuanin a sentence zong kharon copy chu angai to lo 5 1 a chuan a answer chu trun ani mai trun ti lai kha i answer si ta khan ila chu amayang kha khati ang te khan khati lai kha iron thlang chuak nga iron chang don nia chuan khati chin zong kha ni tun chunga tan chuan kan du tok le photanga that takin lo zir ula ni nge insincere tela work karon pek submit po submit lo po in claim tela ama ero chu laron ngai poimo mi alo kha in laron om le zela khang ka chuan minus mark in nei zel do na entinan work som le work kha assignment ang kha homework kati hetia work karon pek ang cheu kha iron ti lo khan pakhat iron ti lo khan mark thum zel ka lo pe chewa ahun ron chang kim thlap handwriting thabok hun tiam chung ron submit khan 3 marks kha in nei zel ta ni iron submit lo khan 3 marks kha I hlau ni lovin -3 ani awang khan marks kha in minus a in lo te sa te sin 15 marks alo puta a entinan 15 marks alo pu a 15 marks a khan 15 ilo score ta ani mase assignment void li iron submit lo ta a void li iron submit lo khan 3 into 4 kha exam nge void li iti lo kha pathum khan han pun ti ta la 12 ani ta a -12 in ta a chuan I marks mu za tur kha ite sa khan mark ron solid mala internal mark a chuan 2 marks 3 marks vel ba kha ini nge lo ti na ni kha wang khan in ti lo khan mark bial in mu ani mai lawa -3 in lot -3 kha omani ti minus mark omani ti kha lo she thar le ta ula chuwa chuan assignment hi ron ngai poimo em ula minus mark nei in nual to a assignment bi ka hian chu ke uluk takin kalo enter zela chu nakina po shereng chungaron tilo kha chu engma chuan lam in ei thelo in soi sel thelo wang ti kha karon soi non le du ani insincere thawiawa alom oma thatakin lo ti le zel ula chuan mi ta copy mai lovin ma ni ngei khan on ti ula heti lo hian tun din hmuna le kha kan zir thei si lawa iron dik vek lo ani pon apoi lo midang ta copy a dik vek a chuan ma ni na lan chua pui ngam na hun kha tun hun hi ani ti kha lo shata ula yakina atuar tu chu ke ma ni bok kan ni le do na chuwa chuan ma ni na angalang ngam hi mi huai sen mi dik zia ani ti kha lo shele vek turin karon cha le du cheu ni